tunang hun furwa tuitlak lai ve tho hian China rama khaw pakhat jiangia chuan tleirol te pakhat hian dora thila lei meka ani hi suja ni in mel thavul chuk tia soi tur ni lo ma se adu omin anu hnap maya nungchang moi tak anei bok dorpona adin wangwang lai chuan rolthar pakhat hi manmo lo taka lo phei hmuwa rasur hnuaya muang changin nihla po khum lovin akal male awangeng tak ati sup lai chuan chupa po chu alo thleng phei ve to a anin enzoka dorlama chuan alut tlang hal mase sujai ero chuan chupa chu a inzui vungvunga melcha atihlia avoi khat mu na mani se adu ngal mya chupa lo chuak chuan ama lo en reng tu sujai chu alo mel le zoka rangdewin sujai chuan amit alo la son vata a hoi son ngal chupa kal liam tur ero chu a thlir zui vungvung thunga school tan ni masaber chu alo in her chuak ta a sujai po high school a kal ve to don boka phur takina in siama sang taka chuan asam chu ton vai in beka ka a chhuah don chuan darthlalang hma a chuan a in thlek non le zewa mani to ka tha kanin ti vek hun lai kha ani miawa darthlalang lom hun lai nal in ti tak chuan a in nui sa ya chulai vel tho chuan dora a hmu pa po kha school kal turin alo imbwa sei ve meka akal hma in awi chu a chhai phota a pate chuan awin hma taka chhuwa angin awanga a chhuwa pui thu alo shila sujai chuan a thian thaber ama aya la a vele chhong jiangi chu school kal tur chuan awa soma ani chuan zan lama an school luna thar tur chungchang vel internet lama a enchiam thu alo shila sujai ero chuan tru lawalo ti hlea jiangi chuan kan thlai don ti in man mo takin thir sakor chu khalin an thian dun chuan an chhuak dun ta a jiangi chuan an school luna tura chuan janglu rangale gurana te chu an lar hle thua shilpa molmola sujai chuan a pars a thlau pal hlau maya rolthar pakhat hian alo charsak a pi hman lova an tlan liam zui school chu ani khatna chuan an tlai ta hlau maya senior duty te chuan an hming te le an class te an lo zota an hming te chu shilin class 9 zir lai an ni thu tian suya chuti lai chuan mi pakhat hi lo tlai ve che in aru ka lo lu ru ka tum masia senior duty te chuan an lo mu mana ko phein a hming te an zol ve a shil du lok lawa wang chuan a lekha buken lai chu lai in chuta inziak zawlu reng ti chu a hming ni angai in an chin chhia ta a in soifiana hun po an pe hek lo jiangi la chuan ehe zawlu renga ani reng mai chu ti in sujai chu awa shil sur sura ngai sang zetin an bula ding chuan ena class 9 ve thawa chuan senior te chuan an lo ngai le mya boka classroom ma chuan sujai le jiangi te chu an in sui lu tru dun duna ma se an sarin alo mu man pek an ma ni chu in hmel shat tirna nei tur chuan ati zuya an thian dun chuan an hming te chuan soi skula lu theina tura test an nei na chuan english a full mark sujai in a hmu thu chu an sar chuan a soi zewa zirlai no pangdang ho chuan an lo ngai sang ngang maya mizur tir ver o an lo ti sap sap mai chuta hoi zuk zukin jiangi chuan sar janglu ranga lo lut ve mya lo alo tinula ani te chu class 1 dai ania enge heta lo ti ve ngotanga tin an sar chuan alo zot let chuti lai chuan class 1 room a chuan janglu renga hming chu an lo lam ve chi a ani po alo thleng ve chia nichina tlai pa khani lovin sujai in dora a hmu pa zo kha lo nia a thiam pa chuan a le khabu alo ho saka chuta hming in zia ka wang chuan senior ho te khan a hming emoti in an lo hre swal ta lo nia gurana po chu a in thiam lo zok le class of lai chuan lurenga chu broadcast studio a chuan akala chuti lai chuan lurenga chanchin chu sujai te thian dun chuan an lo sui ve mek boka an class cr chuan sujai chu a uniform mana lo dila a pars a hanzonga a hmuzo ta tlat lo mai a pars hlau lo char tu kha lurenga chu alo ni reng mai su shrai tu te hna chuan awa pe a tu ta ti a hriat lo thu le idea changa zon chwa sak mai tur chuan awa nge na ni a person han honga idea hmu chuan an ner chelom ang reng hle jiangi chuan a thian nu chu poisa chu pek sak mai atuma an thian dang te chuan a thil ti bo chu report phot turin an lo hril ve boka
chuti lai chuan mai ka chang chuan purse an chhar thu le a nei tu hming chu Audrey Hepburn ani thu an lo puang ta dum dum mai a idea chuan chutiang chia chuan alo inziak chu ni in chunu chu British sang hlui lem chan thiam lar em thin alo ni a thian te nui chu alo za dewa Suza yi po chu a zak ngat ngat le a broadcast room a chuan a kal ta vata jiangin azui ve ngal a purse chu vala in engkim alo la om thlapa a purse thar tu chuan han ena lurenga le gurina te hming alo chuang wang mai jiangi chu a phur le to hle a in chung lama chuan tlan chhovin kotlaya lurenga le gurina te zukal chu an hmu a har tangang chu jiangi chuan a zuk aw vak vaka bana zuk vai lo bok luranga te lo hoi chho a hmu chuan suja yi ero chu zakin a kun pil ta vata jiangi po chu a po chungal bok ani la chuan enge kala hmu chiang hman lo sin alo la ti zuya gurana mo ka hmu pa kha dorami ka soi kha gurana ani don chu tin suja yi chu anui ta varavara an han bi le den ma se an lo kalbo to a ka chuan room a chuan madam chuan ni khat ni atlai ngal rungot te chu a hawa tlai zong te chu military training an nei na tura garda an chan tur thu le mi pakwa an ni thu te chu a soya class 9 atang po chuan mi pahnih an tela luranga le ati lai tak chuan intifu fashion in gurana chu alo nui put puta ma se ani hming po chuan lam tel ve ta tlat mai luranga po khan gurana hming chu alo soi ve tho chu ni in luranga pahnih om thei hek lo le anin rul tok ve khop mai in lama chuan sujai chuan lurana chu angai twa zom zela atu ka an shem tlang tur ringot po chu alom em ringot mai ani a hming ero chu gurana ti in a shetlata lim tak chuan atu ka tan chuan a inbua saya military training nei tur chuan no pang ho chu an ding khom thap to a ma se class 90 lai chu an tam tham deuh hleka wang chuan coach pakhat ringot tina a ven hne don lo awang le bus pakhata an len don lo awang chuan class 1 ho bulakal chen duan omim ti in coach chuan a zo thloma sujai chuan luranga bula thutna chance a om thei do na sha in ama na du thu chu alo soi vata a cha nu jiangi phur vak lo po chu kalve tur chuan a soma anin zui le tange nge chutia an thian du na an bas lama an lo chuang ve tur chu gurana chuan alo hu phur ru hle a alo bi ru char a le khabuken lai te chuan a in hlia vel thul jiangi chu mi pakhat chuan lo be fatin a bek te chu alo da saka suja yi ero chu da saktu nei ve hek lo le ama chuan da ve tum maya ta chuan be sei lo dewin luranga chuan a bek chu alo da thatsak ve hlo maya oile be sei phak ba kani tlat mai inti thei dewin jiangi bula chuan awa shil ngal vata an thutna te chu anin ko hmu ngal an tlan chung chuan an hnung lama chang chuan suja yi chuan luranga te chu a en deuh chhena thlate alak ruksak military training chu kar khat chung nei tur ania class 1 class 5 le class 9 10 an nei phot don ani line up an nei lai chuan sipai pakhat chuan thilpoimo aron soimol mola sujai le jiangi te ero chuan luranga te lam chu an thlir le zeu thina gurana la chuan alo in ngai bel boka an classmate te mu an te tak tak ni in a hria a luranga bula chuan somi te pahnih suam min lo mel chen ania ati hluka an commander chuan training an nei chungin eitur le electronics lam chi reng kol ruk phalsak an ni lo thu chu aron puanga chung an thilken zong te chu ada khomna tur bom lian pui mai an ron chopa chuta chuan no pang ho chuan an nei tur ken te le an phone ken ho te chu an da khom sapa ma se no pang chen khate ro chuan da vek chu an lo phal lova phone te chu an keng ru thafar mai jiangi po chuan alo thuk ru zunga chuti lain sujai po chuan thil thu ruk chu alo tum ve meka ma se lurenga wa hmuwa alo en ve cha ti a hmu chuan rang takin a thil ken lai chu ada le daya nuam lawa ti deuh tlat Mr. Fanga soi kha dikin ka sia ti ati kwal ta vela chuta jiangi la chuan du to kalo langa theilawa dul ker ve khop chuan a thukru Mr. Fanga chuan a man chuak le ta reuh si a alak lo thei utok zuana voi som nga zuang tur chuan ala shem zuya guranan alo nui thaw a
Mr. Fanga chuan alo hmu ve le hlau mai enge anu isa thlak viau mi alo ti ta si a ka hmai tha hi a thavak lawa tin alo phazu zuta ma se an shem lo pha chuang der lo u chok sot chuan an pahnih chuan a so dun tir ta tlau tlawa class 1 ini reng kha class 9 te in ti a jangin a ti chuan class 9 ka ni ka ti bik lo kha an ma ni khan min ngai ringot ani kha ti in alo changa ifa zuang chak bik reng reng ve jangin a ti chuan lungai su zuan dun te hi anuam ve nia ka ngak zel don chen ya rana chuan alo ti sur sura an ti pa awang chuan an zuang muang tlat Mr. Fanga chuan thim thlenga zuanin tumem ni zuang thara u a thleng nu hnung zawk zawk khan nak tuk playground in ti faiang alo ti le a jiange chuan abulava en le chu gurana kha lo ta reng reng lo ani chuan nu hnung zawk lau chuan man mo token alo sot san char char mai chu ni in phakar lutuk mai do thei bok si karing le to ngai me lawang che ti in jiange chu phun chung chuan a sot phei eu ewa an thil ma mola tura an in tlar lai chuan meiche pakhat hian jiange chu alo bia a luranga le gurana chungchang te chu an soi hawa ka zuan puipa kha luranga ani kha ani mo a felu tu kan tia sin a teu lo mai a swal zia chu gurana zo kha in mu ve to em ai la mu mya lo ambula chuan gurana le a chan pa chu an lo ding ve che a an chong te chu an lo she pha jiangin gurana chu a fakhle a polite si lekha thiam bok si a pressure po kha apele thlapasin a mel tha bok si a luranga ne po a ek thlot love alo ti bor lai chuan gurana chuan alo she pha vek si a khaile ama emo a intia muni nuama lo ti hli a in ti thei khop mai a champa gwana chuan alo fiam zeu bok nen nuam a ti hli a chuti lai chuan sujai ero chu hi stroke ane awangin damdoi ei turon tumin doctor alo pan ve meka doctor room a alu chuan tu ma an lo om lova chulai room a chuan AC alo om thlap awangin a dai ta riau maya chwa san mai chwa ui ta tlat mai khoma te chuan amu vel ora pen thoma sia doctor emoti chuan amu velak lo to box si a in ti dam lo zui ta ringota luranga vek chu alo ni si a parda chuan a dai dana wang chuan awa mu ve theilowa a room ve hlara hi stroke anei thu le adam that lo thu te AC tel lova amut theilo thu te chu alo shil chiama doctor po chu alo thleng zui ve ngal register bu te chu la turin le an class a no pangzong song te chu ziak chhuak tur chuan lurenga chu alo tir alo ni a suja yi chu rang deu chuan a thu hluaya doctor damdoi chu minwa pi harve alo ti taringota doctor chuan engdam doi muiti ti na lo lut pheya luranga chu lo enroll ve vatin adam thalo viawani om khamo ti in chwa pa chuan alo chan ve meka ma se suja yi chuan luranga ani ti reng reng a shelo do ma chuan suja yi chuan a phone ken ruk chu jiangi chu a hmuwa chulai tak chuan check tu te chu lo lutin sipai nu pakhat chuan an room te chu check alo tum meka suja yi phone chu aman an hlau box sia jiangi chuan phone an man ai chuan ti in ai tur thu ruk te chu aman tir ta zoka uiro chu ui takani gurana po in phone chu alo kol ru ve thawa kumsang ni le som pani April ni kha ni a game chuak thar ber chu download to in alo khelvel me kani instructor te an local thut maya midang abyak boy lai chuan gurana chu phone keng chuan a chuak vuta instructor ina au po chuan ading du baulo zui tak zela chuan kalkonga luranganin anin toka ani chu phone pe in adam doi ken lai chu a chu sak thunga thukruvat tur chuan a shil zui bok chian te tan chuan ti in engma ti ru ve du lo fel mai luranga chuan phone chu la chuan akal son ve ta wata abi ruk tumna step hnuaya chuan suja yi kha alo tom ve kur mai le phone alo hmang mek mai chu azuk mu a bengcheng lo tura in shilin an tom ruta kura Mr. Fanga khan luranga chu lo hmu manin alo zui ve lo ni a ma se aron hmu ma chuan zirlai no pangdang ho chuan an lo aw ta hlo maya a let le ta a chutia an thudun ta reng chu an lai dun hle a
luranga po chu akal sondai Mr. Fangan do mavalu chuan guran a khalem changin alo dam lo dervel mai alo ni a hypoglycemia ka nei ti in alo in ladam lo vel thisen thlum tla cham kan ti angkha ani berang chu chocolate te pe mai turin Mr. Fanga chu alo ngen vela ani chuan atrik chu alo hrethiam vek boxi khatyang dat na ti damdan thaber chu ka hria alom I taksa iti chakangai ni kha thlanti tlak tamangai naktu ka changin office ti fayanga zai in ti siak na po izo ma chuan itel ve theilawang alo ti tamai chu le gurana chu achap lo chawani a peilo lutuk an let le lama chuan su jai chuan luranga chu a vei dat data guran ka prasmin pekle ta wang khan kalomi o tina shila guran a tina lo zot let o rana ti in ka ko mai don chem ni ke chu su jai kanya luranga chu angoi ta daya luranga nen khan inin kom ngei mel e su jai na ti le chuan nia kan no pante ta changin kan in she to a tina lo chang thave maya ani chu masya zep lo chuan ado thei mel e kati nimin te khan class 9 ang khana in soive rungotin ka sia BBS a kha chuan alar zo kan ti sia masya ka oilo ente ifon khein tin nge ti tum kalokol sak don che emni me cherum te chu an strict vak lawasin su jai chuan alo ti le zungzunga luranga po chuan phone call tir chu alo rem ti ve maya su jai ti a hminga kota ka chuan nuama lo ti hle a ka hminga sia ti in jiangi bula chuan a in ti thei hle to a phone a call sak ringot po chu hlimpuin zamut thil theilo phanan te chuan a hmang thak theinia atu ka chuan rana le gwana te chuan office te chu an phial faya bollo te chu anin pass kwalin anin ti buai le man mo luranga chu alo kal hlau maya ani chuan Mr. Fanga bula chuan zai in ti sia ka om to do na wangin ani pahni chu kaltir ve sham turin alo ngen saka mase Mr. Fanga chuan alo phal der mai boxi lo anzo ma chu an kal theilo alo ti tlata chuta chuan gurana chuan lurang min pui ve mai ro kan zo man lo nge alo ti a guana po chuan an mani pui tur chuan alo som ve boka a khongai em awang chuan ani po chuan a pui ve le ta ringot mai an zo fel hnu chuan man mo takin zai in ti siak na lama chuan an kalta a chulaya chuan no pang ho chuan lo om kim vek to a su jai chuan luranga te lo phei a hmu chuan ading vata an attention lak adu em awang le an lamol em awang chuan keima kalo zai ma sa nge guranga class 9 na mi tan kalo zayang alo ti vela chuta chuan rang takin jiangi po chu ading zui ve ngala alo vo hot vel su jai ti vel te chuan au pui vak vaka chuta gurana chu ding tur chuan asom zui ve ngal boka gurana la chuan chutianga a hmeichhia zawkina alo suita ka chuan ading ve mai boka ma se aril ru tak chuan makti ruk na riau chuan neya anla in she thavang boxi lawa ama ai po chuan jiangi le su jai te chuan makan lo ti dai zoka gurana an tia khan an rin lo dewin lurenga nia an shat kha alo ding nul maya ani chuan gurana emo an ti chu lurenga alo ni reng mai ani ti chu an she chhuak guwa zaya tumlai tak chuan ro alo sur ta hlau maya mun hul lampang panin an tlandar sang jiangi le gu te chu an ding duna iming chu gurana molo ni a jiangi na ti chuan isha tren kha shelo dervel du su tin guwa chuan alo chang midanga lo din belawang chuan jiangi chuan guwa chu avanek pala ani la chuan atum wang renga rem chang la a lo ti lui vela chuan alo ngai le mana jiangi thin rim chuan rasur hnuaya chuan anek chuak daya o ka she thiame iza wang ani kha guana lo la ti sham zana chuan su jai chu luranga a hai awang chuan a zakin shoma ti hle a hming ni lo puya a ko thin lai ti khan mol a ti hle do ni na sia jiangi ero chuan thiam lo na an nei lo thu le guwa thil ti kwal wang ve kani thu shilin alo nema ama chu mu a ngai dam dil pa a thil thlen dan shil fia tur chuan ati boka
School chan ni masabera an tlaya wang chuan garta an changzui ta a zana po hlau hle ma se an kem na bulvel chu an ven thawangai sia sujai phei chuan a hlau zwal hle a zote sham te po chu naute chapri ang te chuan a she thul jiangi chuan bungroda khomna mi torchlight la tur chuan a kalsan ta a guwa po chu lo hwai bik viau lo luranga se che chuan a ding tla zela a vot ka tia lom a ti deuh tlata lurangan I hlau zo ka ni lo mo a lo ti ero chuan a teu lo mai a no pangpo kan ni to lo hi a lo ti vata current a lo la thim zui lurangan bungroda khomna hmuna torchlight la ka tum la in ama in a om ngam si lo doi ni a du bok si lo ama zok chuan lak chu atum ta a chutia thanglan chuan suzai tevel po chuan luranga bul chu lo thleng phei ve ta a hminga sha swala wang te chuan a in thiam lo thu te a shela I hlawom si a kalawom puyang che ti a ti vela ama zok chu a hlau zok chu ani reng si a phone a call sak te kha a pelet le a abula chuan a thu I classmate angin min endon ya ti in zalo deuh te chuan an lui lui vak vaka aza zel vekani lau chung chunga guwa kalta po kha bungroda khomna hmuna chuan atang zui kongka te chu a in kal tlata a hlau lutuk chu a rak vak vak chu thom chu jiangi chuan lo sha in awa en thli thlaya a lo la ti phuzuk le ngala jiangi la chuan a chhuwa tir lok du ta lo guwa chuan min hon sak lo chuan helai hmuna hian min kal hnan ti in mi bula ka soyang tia a vauta ka chuan a kalsan mai ngam ta bik lawa a hong thei bik bok si lo pon lama chuan a thu ve ta ringa a topa chuan jiangi chuan kongka chu a su hong thei ta hlawa guwa loading reng chu a bo thlupop mai ranglu tukin an thau ngal fata anin zui chuak ngal jiangi chu a reitak ema wangin ngai ven tur chuan sujai chuan bungroda na in lam chu a pan ve a hlau hle a mase kalpui turin luranga chu a som ngam chia bok si lo thomala she zui khongai min mansu tia chap chungin beng hupin a thuta reng rungata luranga lo ni renga abula chuan lo thu in ivadoi tak alo tia sujai po chu azak deu jiangi te pani po chu an lo thleng phei ve a an duty tlang ta chap mai guana lo lang ve no la kolbasha hem min tur lo keng hlau mai meiche min an ro tlanga an no pan lai chan chin te chu an soi luranga ero chu ngoi choi hle a sujai chuan engi no pan laia nuam iti ber tin a lo zota le khazir ti chawin a lo chang anu le pa ti an strict boka le kha azir deuh reng thin chutia an ti mel mel lai chuan an sarin a lo hmua an hlau chu an tlan cheta chia mai chung an thil ton zong zong te chu sujai chuan diarrhea chuan a ziak zela ani lo le video te chuan a lo la fo bok zana chuan playground na no pang ho chuan in kom khoma luranga te thian za ho po chuan an pia dewa me cherwa lena an thut hwal chap chingtang per mek lam chu an en chapa guana chuan sopa su tunge ni a per thia mai ba ka a hmel thatel bokani so an lak viawang a ti in a chan te chu azota gu chuan shengyanu classics repeater dramatic society a leader ni bokani so piano po athiam lu tukasin tin alo changa chung meiche ho zinga chuan sujai le jiangi te po khan lo telve renga shina chingtang per chu jiangi chuan a thlir ning thei thlot lo military training po an zota a lekha zirlama chuan an in sorbing chandon ta sujai chuan english thiam via we ti lo chuan maths chu aning ve em thunga an maths teacher chu Mr. Lina ania ani chuan high school no pangan ni to awangin thataka lekha zir tur chuan a fui sau sawa no pang hawe ro chuan tun tum hi student union kan ding do nim le ti in an sar chuan lo zot ve thunga ala soi theilo thu in a lo chang zirtir tu zinga chuan student union din tul ti lem lo an om tlata chung zinga chuan madam yani class 1 english teacher po kha atel nge an rem ti lo mayang ti chu no pang ho chuan an hlau hlum hle a suzai rilruwa ero chuan luranga hlir chu oma ani ang lekha thiam mel thabok nungchang thabok si laka chuan ani ve mai chu tlingzo donin a in she thlot lo ani engtia malak tur nge ti po a she thiam lo
jiangi chuan hria chian tumphaw tla enge ngai na zawng te engmi nge a duh zawng ti te pawh guwa kan zawt dawn nia an in kawm ngaia a hre berang tiin rua hmanna te alo siampui zungzunga hmalak sak tu ah pawh chuan atangzui ngal chat bawka guwa chu befalin an chawhmeh dawn tha tha te chu pe in a tlawn hmasa te te a sujai chu ava signal zeu zeu guwa la chuan a star ani chu lo la in ring ve char char bawka jiangin zawna ka zaw tang che engang hmeichhia nge mipa te hian in duh tlangpui tina zawta samsei mitzim maibial nuhnap leh sangvak lo a hmingah pawh jiangi tih vel ni lo phawt sela ka duh ani mai tiin jiangi nih lo na hlir chu alo sawi vela mahse luranga hmeichhe duh zawng jiangin a zawh ve thung erawh chuan a chhang tha duh vak taloa inin kawm ngeih viau emaw tia a hmeichhe duh zawng pawh alo la hrilh ngai lo che ani maw tiin jiangi chuan a han chimbudawi kual vela mahse a hrilh duh chuang lo guana leh luranga te an lo kal ve taka chuan jiangi pawh chu suzai bulah chuan a in sa seng phei tawata engmah min hrilh duh leu luau lo avati nung nunga poilo keman ka zawt mayang suzai in alo ti awlsam et chutah hrena te lo lut chu jiangi chuan ava hmu fuh ta hlowa khabedawm meu chuan a thlir nui vur vur gu chuan amah lo ennemaw alo ti le tawh a a in siam tha sut suta ei buan buan a chak nen chuan mawi hnai takte chuan a ei vel niap niap a ka thil ei pawh i ti tui lo zo vekalawm tin a phun bulbula luranga chu a hmeichhe duh zawng chu a zawt ta nge nge a alo la hre lo tak tak chu ni in eng a hmeichhia maw chutiang duh zawng mi ka nei lo lurana chuan alo ti nula a oi awm lovia i nei ve awm em ai thian vek ani hi kan ni min hrilh ve mai la tiin guana nen chuan an zawt ta tlut tlut mai a luranga la chuan sawi mai tur a van bawk si samtla siau mitming lian leh hmaibial lam smart deuh ei thei em ni se sport ngaina leh min ngaina deuh tur kabula awm ning ngai lo ani mai tin a lo chhang ta ringawta a uimit thla chung zela sawi mai mai ani nge nge chu a thil sawi chu jiangi chu a hrilh tawata ani in sujai alo hrilh ve leh chhawnga atu ka tang chuan sujai chu luranga bula chuan lekha thiam thei leh zirpei tak smart tak ang te chuan a awm vela amit meng lian bial deuh kwau mai te chu a hmuah chuan ava meng lian leh zuala hawkawngah te chuan ke chu sports hi ka ngaina a ti hian ka tlan haw mai zel ti te chuan a tlan vel thau thawa luranga la chuan ani chu mole ava thave tlan nuam o bas ka lo changa nge alo ti san dai maya mahse sujai chuan basa chuan a zui lut vele ta thawa a bul chia chuan a thu hmak leh ngal a bechen leh a tong reng mai chu a ning deuh nge luranga chuan sujai jai ngawi ve tawh la alo ti hmaka mahse a bula a thu thei ringot pawh chu a hlim tawh tho tho reero chu a ngawi thei lo tuna chuan kan in hre tha ve tawh bawka ka chanchen ka hrilh belang che aw mitmeng lian tak mai ka neia ke ei thein sports lam nuam ka ti em bawka ka samla hi a thlenal bawk si a ti lai chuan luranga chuan guwa te bula a thil sawi te chu a hre chhuaka a phone chu a en san dai engei ena ka bial nu male ehe bial nui nei tawh maw ilano pan nen luranga chuan a ui thlalak chu alo hmu a awi chung chang alo sawi lek ani ti suzai na hria chuan a zak hle a ama emaw a sawi alo in tih vei nen hai hope lu tukin alo awm ve a awi mai mai alo ni si chu zak ngat ngat tak ani jiangi bula chuan an chet dan ve le a in chhir thu te chu a hrila malak zel dan tur pawh sawi le in student union an din hlo chuan in hmuhna hun pawh an nei tam thei an be seya kawngdang pawh an dap leh thei mahna vanei thlak takin SU chudin phalsak an ni ta hlo maya jiangi pawh hren a awmna dramatic club zawm ngei chu a tum ruh hle a sujai erawh chuan luranga awmna a pianga awm chu alo tum ve thunga en klapa ber nge a in zia lu dawn ti an hria duh awangin guana leh guwa te chu an va be hmasa te te a basketball lam an lo tuipui dai mai si a chumi klapa chuan a zia lu ngei an rin thu te chuan hrilh an ni hmeichhe pahnih chuan basketball lampang chu an tui lo na sa mai si a chu wang chuan luranga chu dramatic club a an zia tir theih hlo chuan ni tin bawng hnute leh thingpui a ṭial zia tur thu sujai chuan an ni pahnih chu a hrilh ta a
chu rungot te chu inga vakan lo ngai lo ani le kan klasa hmeichhe chhelo ber number ka peng chu ati ta ka chuan an ming phok ta hru maya nar phal chi ani nang chhelo te chu engi an be ve chak tholom tlaiah chuan suja hi leh lu ranga te chu basa chuan an chuang haw dun le a patling pui kut ngal deuh lo chuang tel ve chu an ngai thei vak lowa suja hi leh lu ranga te chuan an khak hlaka midang te pawh chu an lama chuan an lo tang ve bawk nen chu pahur deuh mai chu an chuk tir ta daya lu ranga chukna ah chuan suja hi pawh chu a chuk ve le rungata a zui ve zela lu ranga chuan a pen san dai atuka chuan lu ranga chu dramatic pa chuan a hming a inzia lu ve thu chu an ka cr nu chuan alo hrila gu ten ama pawh rawn lovin a hming an lo pelut ve top ti chu a hre thiam ngala lungawi vak lo chung chuan a thian te pahnih chu a melh run runa soisial erawh chu a tum lem chuang lo mahse gu a erawh chu a lawm vak ta lowa thil dik lo chu a awm ani jiangi number min pek khan wechat ah min follow duh ve meh lowa a thlalaka te khan lotus pangpar a hmang daya a hming te kha nipui par tiin a dah muli kanu ang deuh che in nutling un deuh ani tlatin ka hria a ti buibuia o a puitling ru ve zek ani dawn chu guana chuan alo ti ve maya mahse gu chuan ngai dan dang dai alo nei le tawh jiangi chuan ama chu a duh awangin midang number pe phal lowa chuan a ngai le tla tawh a ani na taka chuan jiangi chuan anu number chu gu nena khan alo pe dai mai chu ni in anu bula chuan friend request an lo thon pawh a chhang lo tur le zirlai swal takani thu te chu alo hril lawk diam poka inbiak si ke vak chu a har ve da tang sujai chuan gu ana hre chhuak angi o alo tia lungai su ka hlau lo lu rangan dramatic club azom chuan a tok ani mai alo ti le hmia a paper star te chu a siam mial mial tangkai na chu omlem lo ma se romantic rawin a hretlata class test result chu an puanga test paper te chu an siam boka jiangi po a pass ve hlo chu alom hle suja hi ero chuan a test paper ala hmu ve lo thu chu madam yani chu a hrila ani chuan suja hi chu class 1 le class 9 te sa chuan mark a hmu that ber thu le mark za som thum pariat a hmu thu chu a puang ta a answer paper chu class 1 ho a entir mek thu le alak le thu na chuan a classmate te po entir ve tur chuan a hril ngal boka class 1 room a chuan lu ranga hovin suja hi channa chu an lo kil bial leya thiaman ti thu te chu an soi clear library a chuan suja hi chu vakalin answer paper te chu avadila lu rangan akul te an lo hrila wangin ava pana lo ni a lekha te chu an zir dun ta zela suja hi chu amuthu lop maya lu ranga ero chu a beingor hle english subject chu a harti berani miawa suja hi ero chuan maths le physics chu haralo ti in alo ti thei thlot lo ve thunga timetable avun ngai lawa wangin a chaw chi phei chu a chok by heart top thin gu chuan lu ranga chu lo zongin office a chuan anu lo kal thu lo hrila chu vele rang takin lu ranga chuan anu chu awazong ngal anu chuan madam yani chu lu ranga chanchin te alo zot meka a thiam lutuk science page chu a hne so khop mai mase english lam ero chu a har sat viawanyang a pa zo tlatlo tin alo hrila lu ranga nu hmel chu angui ngal veka apoilo fapadanga a haino pangkalania ani chu subject zong a thiam veka lu ranga hi chuan atluk lo dewani alo tikhera madam yani chuan an nu fa chuan a inbiak tira anu chuan english a ifelamo enga tingi engmai soilowa alo ti ngal maka a chuak chi alom ti in lu ranga chuan alo chang nia lu li hi zong itluk ngai don lo ani hi valet le toro english ma ison thei dan tur kalo ngai tuang tin anu chuan alo hril le a anu ti lung oi lo chu a hre em awangin lu ranga chuan english chu azirna sa hle a tense te chu a thiam lo zual em awangin madam yani chu awazot nge ani poin chu tianga thiam tum tanana na chu thatakin alo zirtira chuti lai chuan suja hi chu office a chuan an class work submit chuan alo lut nola madam yani chuan meeting anei don awangin suja hi chu lu ranga lo zirtir zom mai tur chuan alo hrila
ani chu alo phur ngang mai anin zirtir tui lutuk chu ni po chu atla trep to a sarlin a chu lo kalin an du tok ve ta chawa Marcelo ranga chuan suzai zirtir ni chu tloma ala tlata chu ba ka suzai hun tam tak lo lak pen chu adu lo ani ba sa po chuan a bek chu a thutna chuan a da thlata suzai thutna omlo chuan a thutna chuan alo thut khal mak boka thut dun po chu adu to lo suzai ero chu a hma chia chuan ala thu shama lurangan inava thlen chuan anu chuan english zirtir tu tur miss chani chu alo roi saka Marcelo ranga chuan tutor ka nei to alo ti daya miss chani chu lung oilo deuh chuan ka hol hlutak min khoral sakani ti in alo phun hluka anu po chuan inga tinge tutor ni te chu isoi mi alova ti in alo zol ve boka min pui adu ematin ni ti zongin luranga chuan alo chang atuk tlaya chuan sujai ne na english zirtir chu adu thu chu a shil tange nge a sujai po chu alo hlim hle a nang po in science min zirtir ve ro o alo tivata luranga chu alo nui suk chu chu rem changa la in sujai chuan lekha kan in zirtir ton don chuan number te in pe ila wechat lama po in friend ang o ti in adila luranga po chuan tha ti in alo pe ve maya sujai lom lutuk chuan amu mangte po angati rum ruma naktuk dar engza ta nge kan zir dunang tinava teksa alo chang lok si lo amu hil to emo ati mana anu deuh chuan alo chang ve ta hlau mai muttui alo ti phei chuan sujai lom lutuk chu khoma chuan asapatal ta chiama atuk dar soma chuan anin hmuna turlam chu an panduna uniform an halo ta chu sujai chuan kalang dangem ti in luranga chu azota ani chuan ni zani mu thavak lawani mo alo ti daya kalang ti in akal nui vur chelo min ti duani mu ka ti laya kadak circle chi alo hmuni chu ti in suzai chu a phun rusur sura library pakhata chuan anwa in zirtira sujai chuan mi su min ti la izirtir tu ka ni boxia alo ti vela luranga ero chuan tuition fee za tur chu alo zo daya angai lo ke in english ka zirtir chianga nangin maths le physics min zirtir thunga nga alo ti ta ka chuan alo rem ti ve ta a ole miss su tia alo chan chuan sujai chu alom hle lekha zirlam ti theivia we ti lo chuan basketball lama ero chuan suzai te chan dun chu engroi an ni lova nuaman ti zong po ani lo shim shim bokani masi ansarin zirthiam ve shim shim tura ati tlatawang chuan an khel ve mai maya an la score theilo em zui le ngal an pia chuan class 1 cr jenjini le a chan te chuan thuchungin sujai te chan dun chetla chu an lo thliringa an zinga pakhat chuan nimina khan library a sujai in luranga english azirtir lai ka hmua ati ta ka chuan jenjini chuan athi khle a arukin luranga chu alo star ve ni ngei turani ambul khoilai akebula alo lir phei po chuan alo pele du thak lova a pet sondai rol thar pathum te chu awa fule si a an lo pan hnai tamai mase sujai chuan bol chu an ma ni ta ani thu alo shila lak maya tum an ni chuan an lo rem ti tlat lo basketball chu kan zirtir rang cheu an lo tia an lo chai lui deuh tlat mai a top lama phei chuan an thin rim don tamaya chuti lai chuan pakhata lu chu bol chuan alo fu chor maya luranga po chu alo mingrum phei al mai me chu chai kwal vel kha parawin in shaim ni an vatia in lo boy ve na tur om lo in swalin du zo kem ni an lo tilet ve char nilove basketball court ta anin swal ngaim ni in khel zo kila in chaklo chuan bol kha in pele tang tin an lo chauta a chung mi swal ho po chuan te reng mai ma se in chaklo chuan ngai dam min dil ve thungang an lo ti ve thunga pathum le pathum chu anin khelta no pangte chuan an lo thlir thapa basketball lama kher chuan luranga te chan za ho chu an lo thiam ngang mai an score ta char maya sujai le jiangi te ba ka jenjini te chan ho po chuan kut an lo beng na samaya an lo au phur vel gu phe chu in ti thei deuh chuan alam pa vela a to pa chuan an chak tangei mai
chaklo zok te chuan an bol ken lai chu jin te chu pe kan tuma khami te kha anilo metse pahnih zawk kha per u gu chuan alo ti hluka jin ni chulung oilo ti sha dewin a chuak mak luranga le sujai te pole kha inzir tir tur chuan an in zui chuak ta boka jiangin shena chu awa hmu chulai hmuna chuan a thu ve ta renga nui deuh vur chuan a thlir reng gu chuan ama emaw lo en a in ti le to a awa buai thlak tak guana bula chuan ente jiangi so ti so min en le char to ania mian tam box si a za thlak e alo ti bui ya ani mo ma se ka hmu dan chuan nangma a en lo tla chein ka hria ti in guana chu alo nui huka jiangin shena alo au phurta ka chuan ama ni lovin shena jok chu alo en ani ti chu gu chuan a she thiam ta a shil hai ang reng hli guana la chuan alo nui vak le ngala dora chuan chol hovin gu chuan shena khamoi lo stara ti na zota niang chu enge jiangi chuan alo ti maya ani le enga tinge min en char zel si nangma mo ka en thlot lo che a sina ni kha ka en thin min lo hlia zia le ngala ani chuan I du shil tu chia chaw min lo hmang thin ani mo an sira thu guana chu alo ni dir le char to a in hing ka sha polwang mai in ka fak che ani kha ati ta ka phei chuan guana shil hai boxi zakle thinjim boxi chu ading hluaya guana chuan alo nui le chia jiangin guale shena anin she thale ti a sha ta ka chuan atlon le ta khop maya nileng te chuan a zuya shena chungchang te chu a zo chen mai chuan ei khom na tura te chuan ava in hnim rul vele thora school chu an ban tlai dewa wangin ro alo sur man tlat maya su jai chu ni hlia pa ken lo wangin ra sur chuan adang ta a ba sa po chuan alo lan tak luk lo wangin luranga chuan angai twa dewa bas te na chuan ni hliap nen chuan avalam le ra sur hnuaya chuan ke in an ho dun ta a su jai chuan ka horoscope a alan dan chuan tui hi ka van ne na anya kanin hmu na ma saber po kha ra sur lai ania I hming tik tak a sha tumpo khan ra sur le boka adik tak kanyang tidai la inga tinge ilo let le a ti chuan a zota kale khabu ka thei ngil pala ra sur hun lai ania ni hliap ken thei ngil to lo la ani lo point office a aspirant call chin in a hlazok boxi a khum hozok mai ro ti in ni hliap chu a pe a hlim taka sujai tlan holo lo chu luranga chuan thlir zuin a khisuka atuka chuan ni hliap a ho awanga lom tu soinan ti in eitur tam tham tak lein luranga dokana chuan sujai chuan avada saka lunch break lai ani awang chuan class a chuan tuma an lo om lowa a chuak chia chu jen nen anin tok enge kan ru mai lo ti a tin a lo zota thil te tin a lo chang maya mi klasa kal du zel su ti a jenjinin a chan na po chu a she zui to lo luranga chuan do kana sujai thil lo da sakte chu a hmu a ada thawata chuti lai chuan jenjini chuan an class fund ada khomna envelope chu a bodai thule muanom le omlo te chu lo zot kwala tuma chuan an lo hmusi lo teacher office a chuan avalut wata thilati bodan kimchang tak mai chu ava report lunch break lai in minute somvel chu classroom ka chwa sana chumi hlan chuan alo bodai ani ruan omani ang ti in chapchung chuan ava soya tunge ruanga tunge classroom a chuan tinan lo zot leta tuma an omlo pakhat chu ka hmu komlo hlan khan sujai chu kan classroom a alo kalani atita a chutiang alo ni ta ka chuan sujai chu thuzo fia tur chuan teacher te chuan office a chuan an ko ve ta a headmaster ho chuan sujai chuan dop ta a lunch break lai khan class 1 ai kalim o kali engei ti enga tinge chutiang te min zuwa enge thling class 1 fana bowa cctv kan check po in nangma chia chol laia class 1 a lu tom chuni ni ani chuan poisa chu kalakin ring ani mo kalamia lawania zirtir tu chen khatte po chuan sujai chuan poisa chu ala kan ring bik lawa engei vati renga tinan zot lia ka champa mu turin ka kala
mahse alo awm lova tiin a changa Jenji ni chuan sujai break lai pu khan I thian te thil I lei saka khoyami nge poisa I nei alo ti ve wata ka poisa lom ka man inka saka kalma dei na lom ka lei sak alo ti le a thil ka rungei ni ti fin fiana tel lo chuan thiam lo min chan ti runga thei lowang alo ti ve tlata luranga po chu local ve in sujai chu ama mutura local ani thu le not petura local mai ani thu te chu aron soita a lekha anin zirtir ti te chu madam yani khan alo sha puivek boka not po chu alo da tel ve reng bok nen jenjini la chuan pu thluk phet chu alo tum ve char char boka lurang alo thlen ma zungin engma sui hlei nem alo ti ve tlata mase luranga chuan kaza dewa wangin soilo turin ka nge na ni kha tin alo chan le zungzunga zirtir tu te po chuan sujayin poisa alangei ti fin fiana a awm lo awang chuan engpo ni se chin feldan an ngai tua tur thu chu an shila chui chian le zwal chu an tumani an chuan hnu chuan sujai chuan luranga hne na chuan lom thu a shila karing che lom khatiang thil thalo kha itimi halowang tin luranga chuan sujai chu aring to ka ni ti chu alo shila sujai po chu alom hle a thian te bula chuan thil thlen dan te chu a hril hloma an ni po chu an lo thin rim hlum hle a thil tha chiang lova sujai a pu ringot mai chu jenji ni chuan ngei hle ani sujai chu chap tur te chuan an lo ti fiam vela chutia a chap der vel chu luranga chuan alo hmu a chap tak tak emo alo ti thil ruk chung chang chu class 1 a po chuan an soi ru sap sapa madam yani chuan a kha khial arukin chung thil vel chu an zia na lekha ti an in pas kwal vela luranga kutalo thlen ve chuan a akmak ban hnu chuan sujai chuan jiangi chu hodun puya soma mase ti tur poimo takani awangin homa samai tur chuan alo ti a atlan chua sandaya luranga te thian thum ne na manhmo taka an tlan holai chu azuk mule si a an kom du to lawe moti in alung hnur hle ban hnu chuan bolhlo bom lampan chuan sujai chu akal zui ve ngala chuta chuan chongri sha in ava en chian chuan ama kom du lo tu te ni a angai te chuan bolhlo bom an lo hai luai luai mai chu ava muta a anni po chuan sujai chu an lo mu ve a atan chan tha le in pezo tak an ni ti chu mu in sujai chu alunga se hial zo kani poisa dana envelope te chu an lo pai pal tak mialin ti in an lo zunga lo ni a chutia an buai em lai chuan jenji ni ero chu a buai lo mel riawa iwa buai lo bik ve ti a an zola chuan a thin rim le tling zoka a le khabu te chu en non le tura an ti chuan thin rim deuh hlek chung chuan le khabu te chu a phor taw sok soka ma sel le khabu pakhat ka ra chuan envelope chu alo om reng sia sujain alo da le to po ani mai theisin nimin kha chuan ka hmulo tak tak kalom alo la ti ve chang changa a topa chuan a sha swala ni chu apom ve ta shama luranga chuan sujai ne na chuan ngai dam dil turin ati nge nge class 9 ho po chuan chung thu thang vel chuan lo she ve le a sujai lung oi lo po chu jenji ni mutur chuan avakal ngala ngai dam dil a phut runda la chuan kati pal ti in jenji chuan ngai dam chu alo dil ve nge ya mase aril ru takin a soi lo awangin sujai chuan a ngai dam dil na chu alo pom sak du bi klat lo maya guana chuan boruwa kal dik cholom na tan ti in api ei siam te chu ei ho turin a thian te le sujai te thian dun chu a som ve a api po chuan no pang ho laka chuan thata lo chua hle a ei cheu ro o alo ti sur sura anni hi thingpui dor siam an ni a school no pang te po an chol fo thin atuk chu inrin ni ani awangin school chol lom na tan an thian ho chuan an leng chhuaka hairband te chu an vai chuan an vua fara sujai chuan luranga ta ang deuh kher chu adu awangin guwa ben lai chu adil nge nge jiangi ero gu an a hairband ang che alo ben ve chu alo thin rim ve thung infiana sang sanga te chuan an chuang hawa gu chuan a hlau fal thei hle a homai te chu atum thut thut to alu hai lu tuk chu ameng thangam to lova guana po chu chutiang tho chu alo ni a Ferris wheel a chuan po chu jiangi tak ngel po chuan alo pe to ngang lova luranga le sujai te chau chuan chuang ta a asang lai takan om lai chuan
du thu samila TV a po an ti thina sin tin su jai chuan lu ranga chu a sawma du thu sam tur po ka hrimai lo alo ti ta ka chuan keiman kan pahnih atan ka di lange thil ro pui tak chu ka dil lo che exam thata ka kan zo theinan le lu ranga alo nuina sa zel theinan biang sum ti reute anui zonga lo langkal thina neya amoi ka ti ani ati lai chuan lu ranga chu alo nui vur vura su jai chu alo ming dere ehe inui tak tak ani kha alo ti chuak phonga kanui lo shim shim ti in lu ranga chu alo changve chang exam chu tluang takin an zo ta a result alo chuak chu lu ranga po english a chuan mark za le pakhat dai alo hmuto a class test a kha chuan mark somria chia a hmu ani mark som hni chuangin ma a son to tina ani chu su jai chuan phur de win avashila lu ranga chu a hlim ve vak lawin a hria mase ani po in su jai chu mecha chuan mark somriat a hmu to thu chu alo hrila kapas teu hle mai a ma ka son hle mai su jai na ti chuan a pas ve si lo wangin lu ranga chuan ama ronga ta pas chu nuam lo lo ti deuh ni in alanga class bana chuan in hmu anin tiama su jai chu a rei em awangin lu ranga chuan alo ngak char chara bus po chuan atlan san to su jai alo thlen chuan lu ranga pas lom puinan ti in sazu pui lem chu alo pe a ina thlen hnu chuan sazu pui lem chu lu ranga chuan a han meta o lo chuak ta su jai o ni in a pa sawanga alom pui thu le ama awanga ma a son na sat ziate a tutor ni chhun zom zel tura a du thu te alo soi chawa lu ranga chuan a play non chen exam te an zo fel to boka an school chuan annual sport nei chu an tum chho chanta a tuma all bi komlova mi pakhatin item pahnih theuh tal chu nei nge nge tur ani dona chumi tur chuan tuman an du zong po an thlang theilova an pot fu zok don ani gu chuan shot put chu a pot fu hlau maya alung oi vak lo lu ranga chuan 100 meter race alo pot fu big bok nen a complain ta a madam yani chuan midang thleng pui tur zong mai ro chui ro chu phal sakin ni alo ti a guana chuan keiman ka du e alo ti vata 2000 meter race alo pot fu chu ni in guwa chuan alo du lo na samaya ni somlai hunan la ne awangin madam yani chuan thataka sport na atana imba sai turin july no pangte chu ashila su jai point 1000 meter race chu alo pot fu ve boka lu ranga chu vateksin ama lo au phur tur chuan a soma atu zinga a tho vele su jai chuan tui vota in awangin apa in hawa noodles le tir adu wang lek chuni in su jai nu chuan e lo phal lo thin si a alo e chak to hle lo ni a noodles le tura su jai cycle a in khal chuak chu lu ranga le awi pa ka lo thu chu awa hmu a awi chu alo tlan thut maya sut a hlawa wang chuan su jai chu atluk pha nge nge a khup te chu a so pila lu ranga chuan cycle chu khal sakin a phur hota a hospital lama chuan pengin a ke hliam te chuan va en tira aru a khoi poile poilo shatna tan CT scan ti turin doctor chuan alo rona result an nga chung chuan chulai hospital doctor pakhat Mr. Gu a gurana pa chuan anni pahnih chu hmu in alo bia a chuti lain jiangi man hmo tokin alo tlan ve bok engei an ti in su jai chu alo kwai her lop lopa Mr. Gu chuan hei chu ka fapa ang chia harwang ani himule alo tia jiangi po chuan chibai te alo buk vata result lam tur chuan su jai le lurana te chu an kal chona chumi hlan chuan jiangi chuan Mr. Gu chu alo kom ve thunga Mr. Gu chuan ivadang ve a choi ei mu mal lo ani mo ir fiak boka I chu pai trade na lampang fel hlel de wo mani kha tin alo shila jiangi chuan a hun taka thil eya tum to thu chu shilin samtla ti re dan chadewa shat lawa zot le a chuti lai chuan gu po chu apa hmu tumin hospital a chuan alo kal ve a jiangi le apa lo imbe mek chu awa kumsom pasari mi chia kalani sia khongai min zep sakro o tia jiangin ril ru ha mel dewa apa bula ashil lai chu awa she mana apa la chuan lungai su be se turla tamania tia ashil chu ashe zui bok nen jiangi chu lo en kurin apa biak na po chu angai sak to lova
I chunga ka che dan moi lo wang khan ka ti palani I ei turte I tui paina botol ti cha sak tu che kha keima kanya Gma basketball la vom tu che po kha keima kanya ka ti palani ti in ngai dam te chu avadil zungzunga jiangi chu adam thalawi mo alo ti a athi mai do ni mo ati chu lo ni in chutiang dam lo na ozong alo nei si lova until soi tak po chu a hrechiang lo shim shim ani sam tla chungchang mai mai kan soi sen mole ti in jiangi chu alu khoi chung chuan atlan ho da ya gu chuan enga tinge moni le alu chu ana moni le adum vung vung maya ti in awum zui le shama aba chuan na te chuan awa chuanga idam thalo tak takem ni tin awa zot le shama kadam ka ti kha ipa ka biak na kha za na zoi tum chiang mai ti in jiangi chuan alo zot le ta tumnang o anlo ho te chuan kamu hil dai zel tu alom tin alo changa luranga po in su jai chuan in thleng chuan awa thla a rice noodles te pe in alo let le a su jai po chuan jelly alo pe ve thunga atu ka chuan bai sui sui chungin school chuan kal duna luranga chuan su jai school bag te chu a ken saka no pangdang ho chuan anin ngai zung ani nge chuan lo ring hloma mase a kenat wang mai mai ani thu su jai in a shilta ka chuan Ivan nei bik e sport na po itlan ve angai om si lova ti in an o bik thu te chuan lo shil nuwa nuwa hloma thla ka lo lak sak mai ang che u thalak nuam ka ti lom ti in su jai chuan alo chang ve thunga ai du zong te chu luranga bula chuan a shila ani chuan le sakin alo pevel thlap zela tlan ot o thei si kha luranga bula chuan kena ber om fashion chuan a bai sui sui thunga Hokonga po chuan circle a chuan anin phur honga sujai pa chuan kara atan lain anin phur ho chuai lo hmu a anma anya ni te lo shelo hlau Zandrian ei ho lai chuan sujai pa chuan boi tun lai chu ikena boxi a ka shwai thinang che chu tun lai no pang hi chu an mak to te asin voina po khan in school no pang pani cycle a in phur form ha ka hmu sin aza thak e an thar ma to lu tuka a ti chuan a shil mol mola anma ani reng si chu sujai chuan nom lo lo ti ru viau maya anula chuan chutiang te chuan ilo om ve riau riau ange o ti in sujai chu nungchang thataka le kha zir tur chuan alo zil ve boka sports chu an chan ta a item chi sang sang te chu sujai le jiangi te chuan an en kwala harsa an ti hmel hlomin zeilo fe fe le thiam lo nangyang te chu an lo kat nu khlom maya an headmaster ho chuan zirtir tu te chu an lo in tlan siak ve mek boka an chak tir deuh nge ani la chuan no amalo tin asa a staff te chu extra la thatur te chuan alo shil vela Sarlina chuan sujai chu thlala cheu tur chuan alo shila in sri po ho chu thalak sak pa in changru mel thapa changru ti te chuan a awak waka an pi a chuan lurang alo ding ve reng chu awa mule si a azak deuh si chu a in thiam lo bok nen a auzom ngam talawa lurang anui chu lo zadewa akal sondaya sujai chuan va zui le in itlan ve huna chuan kalau awring viawang mel thapa ka ti kha chu kan ka CR ania a hminglem kan wa sak mai mai ani kha ti in awa in soifia zungzunga luranga chuan o ani chu alo ti maya I thi ka ni chiang mai ka thik lo shim shim sujai chu anui har hara jiangi po in shena chu awa hmu fu le a alo en le vung vung lai chu gua chuan lo hmu in ka champa ni so I du thu ka lo shil sak don che emni ti in awa aw vela ma se a shil ma chuan jiangi chuan aka chu alo hup sak wata Vane thak takin luranga po chuan in tlan siak na chuan medal lai in pahni na alo ni ve hlau maya sujai chuan chuang deuh chuan a medal te chu alo en saka moya ti thu te a shil luranga chuan medal chu alo or tira I du chuan ka peang che alo ti Jenjini te chuan chutia sujai in luranga medal or lai chuan lo hmu a luranga bula chuan I medal khanga tinge midangi pek da ya tin an va zota adua ti zongin alo chang tlaya an hodun le lai chuan sujai chuan medal chu luranga hne na chuan a peleta I medal don voi khatna ani om si a ita na hlualom ka ti fiam mai mai ani kha
kadu awangin min pengut thei lawang baka kadu zawk tak chu medal hi ani lem lawa ani mo engi ani chuan i du chu englo nilo chutiang thilvel chu engma omlovania kumsom paruk mi chawkala ni hi aza thlaki ti in sujai jok chu atlan ho ta daya zirtir tu ho po chuan exam nu hnung bera an zirlai te din mun chu an lo zir chiang meka class 1 ho chu english chuan an tlahniam hle ani ti chuan she theya chuti lai in class 9 ero chu an thiam hle thunga ngaidan sang te chu tho khomin anma ni zirlai te chu anin pui tona anin zirtir ton hian an thiam ma jok ti te chu an mu chuaka ni khata class topper chu in zirtir ton na tan chuan mangthin tur chuan thu an ti tluta sujai po chuan class 1 ho chu a zirtira phurveu ma se a hu phur hle an thiam lo te chu zotin a shilfia an bor lai reng mai school ban chu a hun to awangin luranga chuan sujai chu a awa hona hun to ti in bekakin a chuak nula ole minlo ngak ro ti in sujai po chuan a zui ve ngala jiangi po chuan ani pahni chu a lo zom vata guanian in hodun do ne mokatia sujai na lo ti chuan khapa hming ka soive zia su kamuti ti off jiangi na lo ti vata school anniversary an manna tura tan chuan dramatic club lampo in engemo lemchan an entir le ngei dona zirlai 30 atangin achangtu turpo an thlang thin boka sujai chuan achangtu pa tur luranga ani chuan achangtu nu bera chan po chu alo hnial bik lawa competition a chuan tilve nge yatum atu ka chuan achangtu nu tur te chu dramatic club te chuan an thlang chhuak dona genji chuan chi thlum mangin an vote te chu lak sak tumin alo thlem kwal vel dunduna ma se guale guana te chuan kaha na thlum e mai ke ingam lo tinan lo nar daya luranga ero chuan in performance te kan enanga ati tur dik tak nia ka sha chu ka thlang mayang alo ti ve thunga inti siak na te an zo hnu chuan vote chu an thlak ta jiangi genji le sujai te chu mak musang zwalan ni a top bera chuan vote khatlakin sujai chu atling tanol maya gu te chan ho po chuan lo hlim khop maya sujai te chan dun po chuan hlim hle luranga po chu anui ve vur mai genji lung oi lo ero chuan shena dramatic club president hne na chuan ava complain ani chuan fair takin kan thlanga itling zo ta lo hlawani apoi khop mai idu chuan vote tla te hi yen the ania alo ti ta ka chuan genji po chuan enker chu tul ati ta lem lawa lung hnur deuh chuan a ho nak sujai ero chuan shena chu vote en chu alo dil ve thunga luranga vote chu ka sha chak wangani a paper more ambalawang chuan luranga vote paper chu chiang takin alo chinchia rukhiawa thodep chuan a han ena ama alo vote reng mai ti a hmu chuan alom lutuk chu a khi tho basa an chuan holai chuan achang tunu tur thlanna kha min vote chiang mai ti in luranga chu fiama ani chuan a ngong khoi nop pa in ka vote lo che alo ti ve tlata chuta chuan sujai chuan thil sha chwa aneya luranga chuan aza awanga do ta soya piangin a ngong chu a khoi zia thin ti chu ani ni danga po alo ti photo thin la taka in rinnia ni lekhazir dun turin library lama chuan sujai le luranga te chu an vakala ma se an lo in khartlat mai luranga chuan sujai chu a in lama chuan zirpui mai tur chuan a shwai ho sujai chuan patemel thadeu mai nei ti in min an soi ka shia khuyangi om ti na lo zota a chhuak lu kaniang maths teacher ania ti in luranga chuan a lo chhang maya a hnu chuan a patia chu lo hota sujai na hmu chuan makati hle a chan chu an maths teacher Mr. Lina kha alo ni reng mai Mr. Lina chuan sujai hne na chuan luranga patia kani ti la shelo ani mo ti na lo zo thwaya o kala shingai me lo lekha kan zir dun mai maya atlai to box ya ka ho to mai ange ti in nom lawa ti hlia Masya Sarlina chuan alama lom lazir ro luranga na thla don chenya alo ti le zungzunga
ni dang lia chuan drama zur turin guana ina chuan an kal khawma an drama chan tur chu Cinderella ani a an chan dan tur te chu an zir chin vela shena chu lal fapa ni in Suja hi chu Cinderella ani don thunga Mase sena chu an zir chin na chuan a om ve ri lo awangin luranga chu lal fapa lema chuan a tang phota an thian te chuan an lo fiam pa ve reng bok nen alai deuh tlat guana pi bazar po chu lo hawngin a tupa guana chu a pheikhawk a dah fel lo awang chuan a haule a midang ho te po chu lo chhuakin an drama zir chungchang te chu an pi chuan shila an tih dan tur te chu a hma chuan an zir chin vel boka an pi po chuan hmuh nawm a lo tingang maya a lo nui khia khe a an vai te chuan lam dan tur te chu an zir hovin an lam tlang dial diala an hlim tlang hle skula chuan lekha an zir ngor hle a chuti rualin Sujai le luranga te po lekha zir dun chu an la chhun zum zela jiangi nen po an horwal lei thei talo jiangi ho tur chu meche pakhat hian I period tem ni I thutlang ania alo ti a pes pakhat alo nei sa chu a pe bok jiangi po chu bang hieng chuan a ding ta ringa gualo phe mu chuan thla ho tur chuan alo nge na ani basketball khel alo tum chu ni in mase jiangi ding khong ring a hmu chuan thil dik lo om ti sha in milo hngak lok ro ti na tlan let vata jiangi chuan a bek hrui chu ti fualin in khel zo nga te chu atlai om e mai tia phun bulbul chung chuan a ho chat chata Vanei thlak takin kalkonga chuan shenan cycle nen alo phalo maya thla alo in huam awang chuan lom takin a chuang zui ve ta a luipui kama an tlan lai ti chuan ni tla tur eng moi em mai chuan thlir du na thla te an la dun Jiangi University chuan akum somruk tin lom na chu conference hall a chuan an hmang tan ta a zirlai te le zirtir tu te po chuan om kim thapa Cinderella lem chang tur te po chu backstage lama chuan an in bua sei ve mek boka Suja yin chia hlokor a hak chuan in me an lo ti hlom ngang maya ma se achang tu pa ber tur shena chu alo lang thei tlat lo maya an bet lang thei bok si lo an lem chan en ti ra hun to bok si a luranga chu lalfa palema changmai tur chuan an cha o talwai luaya an sirna khan atel ve photo awangin ani po in alo hu phur vak lem lawa chuti lain jiangi ero chu tlem chuan alo zam deuh thlata gu chuan exam viau chuan stage ha I om lai khan mipui zong zong te chu zi klumangin ningai top don nia ma se chung zinga chuan zi klum hmel thadewin kalo en ve reng cheti kha I lo shareng don nia ativel sur sura Jiangi chuan zi klum a ti in alo nui khia khi a tlem chuan azam lutuk na po chu azia om ve ta deu lem chan chuan chanta a guana chu Cinderella I passion swal dewa chuan a changa Jiangi le Jinji te chu a fanuwa chuan an tang boka an mani par chho chu an hne so in no pang le zirtir tu te po chuan hmu nom an lo ti in an hlim tlang dar dar hle a Suja yi po chu a thom hno a in me in a chang thiam bok nen star tu po chu ani pha nuala Jiangi po chu ani thau mai gu chuan video in lo lak sak ve thunga guana pi mo tan chuan an du ani abula chupa la chuan Jiangi chu chelawati thu te alo shil chena gu chuan ama kal tlangin byak zom zela tumang ti a hlowa wang chuan a hria chian zong mi ani lo thu a soi tlata lem chan thataka an zo hnu chuan thla te an la hawa guana pi po chuan atupa te chitla lai vel chu video chuan alo en chhong ve le a chuang ru hle ti sha tak chuan a him hle a in lama chuan gu chuan Jiangi che chelai video a alo lak fu palte chu enin anui pui kurkura a cute reu mange ti in a in thiam lo le deuh bok si a phone te chu ada boda ya atu ka chang chuan Suja yi chu mi pa ho chuan an bor deuh lai lai ring to maya a lar to riau ma se lu ranga rem ti puina tel lo chuan tu ma a number pe du mi alawa in ngai zong ni lo ma se ama chu aveng thong ru deuh tlat to a luranga po a thian te chuan Suja yi number chu an lo dil ve chen boka anin zui dun fo awang chuan anin kom ngi vel tura an ngai bok nen an lo dil chen to mai ani ei tur chi ta te chuan an lo tlon thul ma se Suja yi chuan tu ma pe lo tur chuan alo ti tlata thil tha te chu itan khek zok ro alo ti deuh ngei Jiangi ero shena dam do in om kan tur chuan alo vakal ve mek thunga
mahse a zah deuh em awang chuan pawnah chuan a tawi khawm wanga a lut lawk ngam lowa gu pawh chu a thian pa kan tur chuan alo kal ve bawk a an ni hi an nu leh an pa te thian tha tak an ni awangin an in hre tha hle ani jiang i lut ngam lo chu a luh pui ta a kan star ten midang an star deuh tih hriat ring chu a nuam vak lowang guana lu ranga leh sujai te pawh chu an lo thleng phei ve bawk a hrinna chuan gu chu an lem channa atana an thawmhnaw leh hmanraw haw te chu lo pe kir tur chuan a ngena jiang i pawh in gu chu pek pui a hnial loh thu alo hrilh ve ngeya gu chuan maka lo ti deuh atukah chuan gu an jiang i awmna zawt pa a akal hlawk hluk lai chuan basketball an khel pui laia an hne tak te zinga a pahnih te khan an lo hmu fu a ama a atla fal lai chu remchanga laka khawih hlak chu an tum ta a ani la chuan alo hre chhuak lawk theilo leh ngala a hriat chhuah hnu pawh chuan ti tur a nei awang chuan kalsan mai a tuma mahse chung pahnih te chuan an lo rem ti tlat lo jiang i chuan gu chu alo au hlawa tihbuai an tum tih pawh chu a zuk hre thiam ngal mai gu chuan a hlau emaw tiin a hnunga ding tur chuan a va ti vela chung misual pahnih te nuizat velna pawh chu enga ama ngai du lo chuan posi te alo lak khum vela Bruce Lee fans ani nge yang a style te chuan a han che vel phota ehe so police te in an hnunglam chu a koka chuti rual chuan gu chu chelin atlan chiat pui ta von von maya misual te pahnih pawh chuan an lo zui ve ngal bawk takna a gu zawk chuan jiang i chu vuan tha in atlan chiat pui ve leh ta hlowa an ha dun hle chung misual pahnih te pawh chuan an lo phatalawa gu chuan blue nge black belt ni tia a zo chuan black belt ni chia lowe mahse min oi lo ka hlau lu tu ka lawm ka che dan kha ang ve thawem jiang i chuan alo ti thaw a tha khop mai red belt ni emu ka tia sin gu chuan alo ti fiama an pahnih chuan an nui dun vak vak Mr. Lin apo atupa awang chuan an thenom te chuan an be tha thei khop maya le ka thiam tak ani awang chuan an ngai sang ru hlom hle ani mahse sujai chuan aquarium a kalpui tur chuan alo sawma an in zui chhuak ta a sujai chuan in ti hredewin sangha hming hrang hrang te chu a sawi vel duat duat ta mahse alo sawi dik si lo chu a zak le deuh chuta sangha liam pui mai chu hmu in a sa va tui dawn em han chhumila an thur hmui han thlak sek bokila a tui hang han hawr pri hrui hrui bokila ti a du thu a sam lai chuan a bula naupang te chu alo tap tamaya Miss Sonu Son sangha lian khi ka ei du ati ni chu ka phal lo alo ti tamaya naupang ta chu lu ranga chuan ava thlema a thlem bang thei ta hlo mai lu ranga chu a kul rai ring lai in sujai ero chu a tong du in a harwang hle tunga a mi zia chu in ang lo ve takani mahse tiang mi hi anin koprem thei phian zelania naupang chapta khan konga bo thlat maya lu ranga chu a mes bula shrai tur chuan alo wangena naupang te chuan a u he nu hian ei chia tumin ka hria nichin loka sangha a hen ang chia khana en chenia alo ti zui le ngala naupang te chu an mes bula chuan an hruaya sujai chuan lu rang naupang te kai lai khan kumsom hnu a kanom dan tur ka hmulo kang main kalo ngai sin ati deuh ngei naupang te an hruai kir lai khan an mis chuan sangha lem pahnih ki chain chu sujai hne khan a pe a sujai chuan pakhat chu a man nein pakhat chu lu ranga a pe ve thunga chutia thil in ang chia lu ranga nena an nei dun chu alomin a in ti thei hle ani skula chuan thuthang mak tak mai leng na sa hle a chu ni somhnia khovela top don ti chu ani sujai te chuan an soi ve na samaya guana ero chuan oi lo thu te chu a soi war hle a mahse an hlau ruk na chu a re thei chuang lo madam yani chuan subject hrang hrang te ta na exam competition lo om tura tan chuan an thei to pa in ba sei tur chuan no pangte chu a fuya lekha an zir dun lai te chuan sujai chuan khovel top chungchang bok chuan lo soi chuak le thina lu ranga ero chuan thupar poleng mai ani thu ringin ngai ven lo tur chuan sujai chu a hrila subject hrang hrang exam competition nei tura an zin don zan chuan jiangi chu sujai te na chuan a riak pheya
Sujai nu le pa te chuan an fanu te chian dun chu thataka an ti theina turin eitur hrisel cha te chu an lo hluya. Jiangi poin a star paper siam chau kha shena hne na chuan ala pek ngam ri lo thu a chian du hne na chuan a shila. Alo du lo a hlawani. Sujai ero chuan adu ma te chu ipi mai do na lom alo ti ol sam eta. Anin chai pa boka an ti bok nen an mu hil tlai hlea. Atu ka po chuan tho an hai pal hlau mai. Luranga te bula po chuan an kalman talawa. An chian dun chuan bas danga chuan an kalangai ta ani. Zana chuan an exam na mun tur po chuan thleng ve thei choka. Luranga le gu te chuan bas te na an lo mok vel thlapa. Jiangi chuan futati a hlau wangin. Gu chuan a korluma ken sak vel thlap boka. Arin ang che in an lo thleng chia chu jiangi chuan a bek ken lai chu a lo the phei lopa. Futati thu chua soi ngal. Gu chuan a korlum ken lai chu a hak tira. Luranga ve thung chuan eitur lalum vat chu Sujai ril cham hlawin alo le sak ve thunga a bungrua te chu a ken pui ve bok. Room sang chawa chuan an thlenga Sujai chuan roommate school danga mi alo neya. Chu nu chu Jianing ni in Suyang High School atanga exam petura lo kal ve thawani a. Sujai in an school ming le a ming te a shil chuan Jianing chuan ehe jang luranga te school ani chu ama local ve em ishenga yem tin alo zot vata. Sujai in a shat ngai thu alo shil chuan kumhni lai kan in muto si lova ma se min la shal ve nge ka be sei naktu ka kan exam tlang dom boka a that lau chu alo ti sur sura. Sujai chuan alo thik dewa inin she chavyawem ni tin alo zot daya. O kapa hian physics azir tir ve china. Englo bialnu te aneyem in skula chuan ti in Jianing chuan alo zot le a. Ai nei lo anyang chu tiang ka shengai lo ma se alak lu tu ka sin ti in Sujai chuan alo changa. Luranga po atu ka physics exam tur chu a eng hel deuh nge a be ngor hle a. Sujai in lo teksin Jianing ti ming pu a shat ngai le shat ngai lo te alo zota. A thik deuh ti sha in luranga chuan kan exam ho fo china a thiam theilu tup tin alo fakder vel kher boka. Chu chuan Sujai ril ru chu a tinuam lo le zwal. Atu ka exam an zo chuan Sujai chu a chan zu har ber wangin a chian te chuan an lo ngak thap to a. Jianing po khalau kal ve in luranga chu alo bia a. Sujai roommate ani thu te chu lo shilin an vai mai chuan anil ngal vek maya. Sujai ero chuan a thik deuh tlatawang chuan alo be chavak du lo. Luranga nena an han imbiak fal deuh phei chuan a ril ruan nuam lo le zwala. Atum deuh bar reng mai. Tlang theng thon nuam dewa chuan an chian za ho chuan lon an tuma. Chutia an kal chau lai chuan Sujai chuan tlang chip chu ka lo lon thleng ve lo mayang ka ke hi ka pe kokin an nota. Anna buk sia helai hian ka lo omange alo ti a. Jiangin ompuya tum ero chuan alo du lova. Thla lo la cheu ro u ti in a chian te chu avai liama. Ama chau chuan thutna lo oma chuan a thu renga. Nakin dewa chuan luranga chu lo lang hlolin jelly alo pe a. Sujai ngai na zung takani a. Sujai ngai na zung takani a. Amuta fu vak lo phei chuan jelly chu amut on tu tan chuan a hmang thina ni. Chu thila shil lai chu alo la shereng chu ni in. Tlang lon chu a pe bik lo thu le chu lai a omreng ai chuan mundanga te hoya pak vela te chuan lena du thu chu a shila. Cable kara chuan chuangin khwa te an chuan du na. Kena e ti lo chuan mun sang sanga chuan kalkwalin tuipui kama te chuan tlai ni tlatur eng moi tak mai chu an thlira. Chu ni chu hlim takin an hmang dun. Jiangi le gu apo chu kena ve khop chuan tlanga chuan an lona. Ho nuwa chuan Sujai in cable kara an chuan vel thu te Jiangi bula a shil chuan ani chu alo lung oi vak lawa. Chutianga hun man ve te chu alo chak ve tho si a. Jianing chanchin te chu soi le in meche fel le tlo mai tak nia a sha thu chu Jiangi chuan a soi le a. Sujai ril ru chu alo nuam lo le zwal. An ruma avale don chuan Jianing le luranga te lo imbia chu a hmu a. Let le mai atum. Luranga chuan lo awin. Teksi chang thei si lova ti in ama hmutura lo kalani thu te a shila.
Jianingi po chuan zei takin thil le du thu chuan lam chuan dawr lamah chuan a kal san ta a. Luranga chuan sujai chu khwa avu em awang chuan engemaw inti lumna tur chu alo pe a. Zana chuan jianingi chuan sujai ki chain chu a hmu a. Khatiang ang chia kha voina khan luranga khan a nei ve tlatin ka hria nangni pahnih hi engemaw omani lo mo tin alo fiama. Sujai chu alo phana sangang mai. Jianingi chuan luranga chu tungkam thiam le mi tiluam chi ani lo thu te a rilru chu thil tia alan tir top thin thu te chu sujai bula chuan a hrila chutiang thil a hril chiam na chan chu sujai chuan luranga chu adu a ama po chu a thik ru hle te a hriat wang ani psychology subject la ani boka mi rilru te chu alo hre thiam hma khop mai atu kan hodon chuan jianingi chuan luranga te than za ho chu alo thla a hlim tak chuan anin vai liama traina chuan sujai le luranga te chuan thuduna in hmaton zong tak chuan jiangi guana le gu te po chu an lo thu ve boka chumini chu ni som hni chia alo ni ti an hre chhuak ehe zan in zan la ya khovela top don guana chuan alo ti chhuak phonga midang chuang ve ho po chuan an lo beng khon hle a aruk tak chuan an lo hlau vek hlomani aruk tak chuan khovel chu atop mayang ti chu an hlau ru vek hloma guana phei chuan apita message a type mol mol mai api la chuan iwa a tak ti zongin alo chang le si a an nui ta vak vaka zana chuan midang zong chu tui takin an muthu bor bora guwa ero chu games khelin alo lameng kura jiangi muthu chu alu so hlawin adara te chuan alu chu a nga tir vela nuam tilu tukin amu hil ve don chia guana chu alo phu chhuak zok maya ehe dar in zat nge alo ti an har ta veka zan lai dar som pakhat le minute som nga panga chia alo ni a dar som pahni rik nan chuan minute nga chia om to ani khovel chu top takang mo ti nan khak thua pa thu cha nu hnung te chu soin video chuan an thla te chuan lakwal dan dana second som pathum chia om ta an chair thakau kawa zanlai dar som pahni chu alo ritabal mai luranga chuan a earphone khing le lam chu sujai benga chuan angai thlak tira matse dar som pahni apel hnu chuan khovel chu atop ta hau lo mai basa chuang ho zong zong te po chu lim tak chuan an auta dur dura